Vawiinah hei Pathian zarah tun kum kum thar 2022 ah nunna thar sermon kan lo shoot leh thei dawn a, a hmasa berin Pathian chungah Ka lawm em em a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, chuan vawinia hian Hebrai bung li atang Pathian thu kan ngaithla dawn a, bung thum atanga han tia bung li han kai chhoh a fiah deuh a han sawi te pawh ka chak a, amaherawh chu a thui lutuk loh nan vawinia hian bung li Hebrai bung li atang Puithiam lal ber, Isua puithiam lal ber ropui tak tiin a tawpah hian thupui a rawn dah a, Hebrai bung li atang Pathian thu kan ngaithla dawn ni tih kha kan sawi hmasa duh a, chuan Pathian thu kan ngaihthlak tak tak hmain Pathian hmaah kan hunte hlanin kan tawngtai ange. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu vawinia hian Lal Isua Krista min pek avangin i chungah kan lawm em em a, Lalpa lawmthu kan lo hrilh che. Vawiin hi nangma siam a ni a, Lalpa i siam a ni ang takin engmah hi ngaiah kan lo nei lo a. Lalpa kan sermon te ni emaw, kan thusawi te ni emaw, kan lo sawi zin tawh avang te Lalpa ngaia neihna ang chi awm thei zawng zawng Lal Isua Krista hming ka do dal a. Vawinia hian Lalpa Hebrai bung li kal tlangin i thu kan ngaithla dawn a, i aw kan hre dawn a. Lalpa ngaithlatute ah nangmah nungin hna min thawhsak la, Thlarau Thianghlim chuan thil tih theihna nen anmahni ah lo thawk la, Lalpa nangmahn i hnathawh chu min hmuh tir ang che. Lal Isua Krista chawimawiin lo awm rawh se. Isua min pek avangin lawmthu kan lo sawi e. Lal Isua Krista hmingin i hnenah lawmthu sawi chuin ka lo thlen e. Amen. Hebrai bung li hetah bung thum atang hian ka sawi chak em em a. Bung thum chang tir hian a thupuiah chuan Mosia ai ropui Isua tih a chang sarih atang hian Pathian mite tana chawlhna tih nia chuan hetah bung li atang dawr daih hian sawi ang khan ka rawn sawi dawn ni tih kha kan sawi duh a, kan chhiar ange. Chuvangin i hlau ang u, chuti lo chuan a chawlhna a luhna thutiama la awm reng siin a chawlhna a luhna thutiama la awm reng siin in zingah tu pawh tling lo angin in lo awm mial dah ange a ti a. In zingah a tia, tu pawh tling lo angin in lo awm mial dah ange, chawlhna thutiam awm reng siin. An hnena hrilh a ni ang bawk khan chanchin tha kan hnenah hrilh a ni ngei si a, nimahsela an thu ngaihthlak chuan, an thu ngaihthlak chuan anmahni a ti sawt si lo. Ngaithlatu tak tak te nen rinna a zawmin an awm loh avangin Keini ring tawh te hi chu chawlhna ah chuan kan lut mek a nih hi. Ka thin ura ka che cham ang khan ka chawlhna ah chuan an lut lovang a ti ang khan leilung pian tir ata hna te chu thawh zawh a ni tawh na a, khawi hmunah emaw ni sarih ni chu hetiangin a sawi asin. Tin ni sarih ni ah chuan Pathian chuan a hnathawh zawng zawng a chawlhsan ta a tiin Tin, he hmunah hian ka chawlhnaah chuan an lut lovang, a ti leh a. Chutichuan thenkhat chu mi chawlhnaah chuan an la luh tur thu a la awm avang leh hmana chanchin tha hril dawngtute chu awih loh avanga an luh tak loh avangin tih lai hi vawiin lo sawi hmasak ka duh chu hei Hebrai hi a chhui mite chuan a tu ziah ber nge tih a chiang lo ve an tia, a thenin pawl a lo chuan an ziak lo ang hetiang chu an tia, amaherawh chu khatlam chu eng pawh lo ni se, vawinia hian ka lo sawi duh chu warning keimahni chu kan ni lo va, Israel fate kha hetiang hi an lo nih avangin maw vawinia ringtute hi Kan in check maw kan Hebrai lehkha thawih hian min rawn warning na a nih avangin vawinia hian kan uluk taka kan ngaihthlak ka duh em em a. Chuvangin i hlau ang u. Chuti lo chuan a chawlhna luhna thutiam la awm reng siin in zingah pawh tu pawh tling loin in lo awm mial dah nge an hnena hrilh a ni ang bawk khan chanchin tha kan hnenah hrilh a ni ngei si a. Nimahsela an thu ngaihthlak chuan anmahni a ti sawt si lo. Ngaithlatu tak tak te nen rinna a zawmin an awm loh avangin keini ring tawh te hi chu chawlhnaah chuan kan lut mek a nih hi a ti a. Vawiin ka lo sawi duh chu Israel fate pawh Aigupta ram atanga hruai chhuah an ni a, marawh chu Kanaan ramah an lut vek lo a ni. Engati nge kan tih chuan an thu ngaihthlak tute nge Kanaan ramah lut kan tih chuan Joshua leh Kaleba an ni a, midang sawm te kha chu Kanaan ramah khan an lut ve lo a ni maw? Engatinge vawiin kan tih chu? Engatinge vawiin hian kan tih chuan midang kha chu an thu ngaihthlak khan anmahni a ti sawt lo a, an thu ngaihthlak khan anmahni ah an thu ngaihthlak khan anmahni ah engmah awmzia awm lo va, an thu ngaihthlak kha an ring lo a ni maw? Marawh chu Joshua leh Kaleba erawh chuan an thu ngaihthlak kha an ring a, rinna in an pen chhuah pui a, Kanaan ram an la a, Kanaan ramah an lut ta a ni. Lalpa chu vakin awm rawh se. Chu chu ni vawiin ka lo sawi duh chu, an hnena hrilh a ni ang bawk khan vawiin Pathian thui kan hnenah chuan hrilh a ni, chanchin tha pawh hrilh kan ni maw? Amaherawhchu kan kal hret hret hnuah hian he kan chanchin tha hriat nge pawh hi Rinna pen bosan zawng hian ringtu hi engtin emaw hian a lo awm theih deuh a ni tih hi a lang chiang em em a maw? Rinna pen bosan zawngin thil dangah chuan kan fel faiin kan tha em em mai thei. Amaherawh chu rinna hi kan lo tlachham, rinna a kal, rinna a ke pen, Pathian thu kan ngaihthlak te hian min lo ti sawt lo palh thei a, an hnena hrilh a ni ang bawk khan Chanchin tha kan hnenah hrilh a ni ngei si a, nimahsela an thu ngaihthlak chuan anmahni a ti sawt si lo, ngaithlatu tak tak te nen rinna a zawmin an awm loh avangin a ti a. Israel fate pawh Aigupta ram atanga hruai chhuah chu an ni ngei mai, mahse Kanaan ramah an lut vek lo a ni. A chhan chu kawng lakah an thu ngaihthlak khan anmahni a ti sawt lo va, rinna-in an lo chet chhuahpui lo va, rinna-in an lo ngaithla lo a. Amaherawhchu Joshua leh Kaleba chu An thu ngaihthlak khan anmahni a ti sawt a, tichuan rinna in Kanaan-ah an lut ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu lawm vawiin ah hian chawlhna thu tiam awm reng si hian rinna i lo awm lo em? I thu ngaihthlak hian nangmah hi a lo ti sawt lo che em? Vawiin hian Pathian thuina min hrilh te hi thu ropui tak tak a awm a, kan dam tawhna te, Pathian thu tiam te a tam em em maw? Vawiin hian i rin chuan Pathian ropui zia i hmuang Lal Isuan a ti che a, Kan lo ring lo mai mai zawk te hi a lo ni lo maw? Hallelujah! Lal Isuain min tiam chiang ropui thin si a, tiraw? Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan ti hian a ti ta. Khawi chang rukna, chutichuan thenkhat chu mi chawlhnaah chuan an la luh tur thu a la awm avang leh hmana chanchin tha hril dawngtute chu awih loh avanga an luh tak loh avangin hmana chanchin tha hril dawngtute a tia. Chanchin tha hril la dawng ngai lo, la hre ngai lo a ti miah lo. Hmana chanchin tha hril dawngtute chu awih loh avanga, awih loh vanga an luh tak loh avangin a tia. Chanchin tha maw kan hriat, a tira kan hriat kan phurpui em em, kan lawmpui em em, kan rin deuh hi Kal rei hret hret hnuah hian maw keimahni hian rinhlelhna te emaw rinlohna te emaw thil chi hrang hrang hi a lo awm duh em em a. Vawiin keini pawh in check teh ang u, nunna thar sermon lo ngaithla thin te pawh. Tichuan, rei tak hnuah khan Davida ah chuan vawiin hian tiin ni eng emaw a ruat nawn leh a ni. Vawiin hian a aw in hriat chuan in thinlung ti khauh su tia a hma ka sawi ang khan Joshua chuan anni ho chu chawlh A chawlhtir tawh si zawngin chumi hnuah chuan ni dang thu chu a sawi a sawi lovang. Chumi chuan Pathian mite tan chuan chawlhni a chawlhna a la awm ta fo a, tu pawh Pathian chawlhna a lut a chawl ve tawh chuan Pathian tih ang khan a hnathawhte chu a chawlhsan ve thin. Chuti chuan tumah chumi awi loh entirna a awm a an thluk loh nan chu Chumi awi loh entirna Israel fate anga awm a, an tluk loh nan chu chawlhna a lut tur chuan thahnem i ngai ang u. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chawlhna a lut tur chuan kan thu awi, kan thu ngaihthlak, kan thu dawn te hi i awi ang u, i ring ang u. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawinia kan thu ngaihthlak hi Mizoram mipuite tan lo ni teh se. Pathian thu hi a nung a. A nung a ti. Pathian thu hi chhiar liam mai mai tur a ni lo va, thil ti thei lo a ni lo a, Pathian thu hi a nung a ti. Thil nung chuan thil a ti thei a ni. Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a, khan daih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam a, nunna leh thlarau, ruhtuah leh thling phel hrang khawp hialin a chhun thei a, thinlunga ngaihtuah leh tum te hi a hre nghal thei a ni. Thinlunga ngaihtuah leh Tum te hi Pathian thu chuan a hre nghal thei. Thil siam ama mithmuh a lang lo reng reng a awm lo. Kan chanchin kan thlenna tura mithmuhah chuan engkim saruak leh inhawng sain a awm zawk a ni. Hei hi tunlai chu ka practice tha khawp mai. Engkim saruak leh inhawng sa Pathian hmaah chuan maw? Chuvang chuan vawiin ah hian en tawh. Chak lohna kan nei emaw, kan mizia ah hian ṭhing kan tih deuh deuh emaw, duh loh deuh deuh eng pawh hi kan lo nei mai thei a. Zep a, maw Pathian hmaah hian insawi mawi vel a ngai lo, Pathian hian a hmu vek tho tho a, chuvang chuan in confess, Pathian hmaah hian inpuan mai tur chuan maw eng nge niang za ngaihna Pathian lak atang pawn kan hmu ang a, tichuan amah pawn min ti chak ang a, tichuan amah pawn min tanpui thei zawk dawn a lo ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan vanah te kal tlang tawh Puithiam Lalber ropui tak Isua Pathian Fapa chu kan neih avangin vanah te kal tlang tawh Puithiam Lalber ropui tak thuthlung hlui ang ni lo thuthlung tharah chuan maw thuthlung hmasa kha tha famkim selang chuan thu hi thlun thar a ngai lo tur a nia. Amaherawhchu thuthlung hmasa kha a that famkim loh avangin maw thuthlung thar Lal Isua Krista hian thu thuthlung hi a rawn a thu hi a rawn thlung thar a ni maw? Tichuan tichuan vanah te kal tlang tawh Puithiam Lalber vanah te kal tlang tawh kan rin Isua hi a na mai lo a ni. Vanah te kal tlang tawh Puithiam Lalber ropui tak Isua Pathian Fapa chu kan neih avangin kan thurin hi i pawm tlat ang u. Puithiam Lalber kan chak lohna te, min hriatpui thei lo nei kan ni si lo. Keimahni anga kawng tinreng a thlenna tawk tawh, sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk e. Chutichuan zahngaihna kan hmuh theihna tur leh zahngaihna kan hmuh theihna tur leh Thuthlung lui ang kha a ni tawh lo. Thuthlung luiah chuan tihsual an neih chuan an indeng a, an chungah phuba lak, action lak nghal a ni thin. Amaherawh chu thuthlung tharah erawh chuan Hallelujah! Chutichuan zahngaihna kan hmuh theihna tur leh puih kan ngaih hunah tanpuina khawngaihna kan hmuh theihna turin Khawngaihna lal thut phah chu huai takin i hnaih thin ang u tih Hallelujah! Lalpa chu vakin awm rawh se. Vawinia hian chak lohna i lo nei em? Vawinia hian tlin lohna emaw pui ngaihna te i lo nei em? Vawinia in thuthlung lui ang kha a nih tawh lohna avangin thuthlung tharah chuan khawngaihna a nih avangin Puih kan ngaih hunah tanpuina khawngaihna kan hmuh theihna turin Lal Isua'n inthlahrung takin a ti lo a, huai takin ka bulah lo kal thin rawh u ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawinia pawhin ka lo sawi duh chu maw, chawlhna thutiam awm reng siin maw, tling lo angin kan lo awm palh thei maw, vawinia hian kan thu ngaihthlak ten maw, ah midangte angin min lo ti sawt lo a ni maithei, midangte angin kan lo chak lo a ni maithei. Amaherawh chu vawinia hian hei hi kan tan warning ah lo ngai ila, thuthlung lui ang a ni tawh lo a, thuthlung thar khawngaihna a nih tawh avangin vawinia he chawlhna lut tur hian maw thahnem i ngai ila, chak lohna i lo neih chuan Pathian hmaah engkim saruak leh inhawng sa a nih avangin he khawngaihna lo thut phah hi puih i nih theihna turin huai takin tun i dinhmun, i awmhmun, i thuthmun Maw, khami atang khan khawngaihna lal thut phah a ni tih hriatna atang Lal Isua Krista hi lo hnaih ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se, puih kan ngaih hunah puih kan nih tanpuina khawngaihna kan hmuh theihna turin khawngaihna lal thut phah a ti. Chu inthlahrung takin ti lo huai takin i hnaih thin ang u. Lalpa chu fakin awm rawh se, vawiin khawngaihna a lo ni kher kher hi kei pawh hian ka va han sawtpui tak em. Khawngaihna chu ni lo se lang chuan ka inthlahrung ang a, maw ka inkil tawih ang a, marawh chu khawngaihna a nih avangin inthlahrung miah loin Bible in a sawi ang chiahin huai takin ka hnaih thin a, Lalpan min lo ti chak a, Lalpan min lo siam thar a, Lalpan min lo khawngaih thin a ni. Lalpa chu vakin awm rawh se, Pathian thu kan sawi te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.